Ole rapzung channel minlo thlir saka minlo ngai thak sak thin tu te inva in chibai vek ole baraba episode rukna ngai thale ang o chumi zan vek chuan Judith Iskari o tikha ama pindana dar thalanga hian a mel thatak mai enin alo thu veng veng maya aril ru a ngai tu chu ron soi chuak ta lol ni om tak hian mipa po hi engruai an lo ni lo hi baraba te ang te kha Nazareth mi thi wang khan a han tap truaw ringota alung chiat wang po ni lovin a hlau wang jok lek ni jokin ania karin ni poithiam lal kai fa te meu po temple puanzar a thler ti a hriat chuan hlavin a khur maya khovela mi chak ber te po hi engma an lo ni bik don lo hi mei chenep zola an om hek lo tuna chuan kai fa po duang angin kabol zan thei to a baraba ero hi chu mi a chil deuh to nia ka hriat awangin apum pel dan ka ngai to lo chuan a fel don lo voina khosak dan te kha ti in ama le ama chu a in hril mol mula wangchang asam khoi chung chuan voin kho om dan kha chu amak chu mak te an Nazareth mi kha chuan ai engmotak chu anei ni nge turani keipo khan a mel kha tha em mai khan ka hmu a hlau om ka ti boka chu ba ka athi don lai khan khopoi lo ri a khuate kha alo thim ta kha ni a makzong amak hlei hluak ngot mai nima sela tu na chuan chung thil huai sar deuh ho te chu an bo zo to a abum tu ber athi to awangin juda po in ngai tu harin kan hne na alo hong le to e mang chu kai fa chuan mi alo si mu fu kher mai Nazareth mi thi na chuan kanu tapa chu a chandam don ta ani hi ti pa chuan aban le ngong vela lunglu le rangkachak tlep tuar te chu a han rem thavela o zeplova chuan chiat chu ka chelo mang take ke aya in me le chuang tur hi khovela hian meichia an ombik donem ni chu o ati a dar thalanga chuan indu takle a mel that chu chuang em hian a in en vela chuti lai tak chuan bathara chuan man mo ke pen ri ti hriat tak mai hi alo ri a kapi aron ti a zuti ti thin chu a thong hle a han le hoi chuan apa che hlo pakhat he lo lu ta zudi ti chuan eng thu poi nge omta ati thuaya che hlo pa chuan kapi soipo ka soingam lo ipa in ko tur che in mitir ani bere ati a eheu zuda chongchanga ani phot angle a in hliam em ni adam lo em ni jok alo ho em ni reng ti in a han zota o kire ti pa chuan ama zui mai tur chuan a han zapa zudi ti chuan alo kir chuan a thani chu ati a ma se ngai thalo tak chung chuan a zui chuak ta a bathara chuan thimjinga pasang de ulek pakhat hian a kut hian alo bana chumi ma che chhuata chuan engemoni hi puan hian an khu zut boka zudi ti chu a phuzok maya kotalo ban tu chu baraba ani zudit minlo ngak ro ati a nima sela ani chuan anam perdora apa omnalam chu apan pheita a kapa a hanti chuan apa chuan lungai tak hian aron mela zuditi chu a thing thi a antuam na puan chu a han khoya antuam na puan chu han khoya zuda ti in han kova baraba chuan alo en renga zuditi chuan engtizia a hetia tuam chunga ron hruai ho te tlat nge mo in ni le amu hil nge atram chol a mai kha han hong te u ati a nima sela tu ma in athu chu oi tla ka an ngai lo zudi ti chuan thoro khatia mut reng te chu mi po itingai thalove a ithi te chu ni om si lova nilo anilowang chutia thimai thei anilowang nizan loka po ilo kala thinrim zet khan miron hniala an chiate kha sut le lovin iboral mayang mo nge keiman ipoi ka khoi ta jok thote engtizia nge khatia ilamut reng ithin ala urcheu animo kathu soi chu ishena nge thote khai ati a akona zuda an tuam na puan chu zoite hian a han hai honga a mel thatna chu ala bowlova ma se apangti te chu avot ngai to a han hlim thui de uhleka angonga chuan hrui zen hi nget zet hian alo in sui tlata a hren na lai chu abel kang nuau maya
a hrui zen po chu thisenin a sen duk chur mai boka chumi a han mu vele chuan a lo tho thuta kapa ente hei an thatani hi zuda chu an thatani che mai hi an that ani che mai hi an va han nun rong tak em phuba chu kan va han larua em hetiang tlangwal rin omle swalna nei lo that tu chunga hian mo phuba lak ani lawang kaifa khoya nge kaifa vako wat ula an thil ti zia hi va mute se a that tu te hi sela mantir wat ro se khengbet ve ngal sela atha ang ho u ram op tu hne na iwazol ko watang u ati a Ruizen chu phel tumin a han soi sate a ma se a phel hlei thei si lova trap chung chuan phel thuai te u khai tu ma in phel thei lo ni mo awamak em ala thilo mai thei sin han phel te u min han puital te u thian te u ani le kapa nang talin ati a chutia a khoina lama chuan a kota chuan thisen alokaya a han mu ve le chuan en te u hei thisen ani mithi to nu in thisen an la nei thei do nem ni ala thilo ani nge yang ka kota po a thisen a kai lom ati a ofyak fel chiang thatak hian anma ni thattu te kut bual tur khopi chuan mithi te hian thisen an chhuah tir le cho kania judit inu tapa thi na thlen tu ini awang hian a thisen chuan an chia aron bel ta cheni kha aron ti a tha enga chuan petera chu alo kal hnaya iskariota an pa ber pasang le dol kai thatak mai chuan alo ma chona mihring tun ang huna hian kafanu ilaron deu ngamani mo ati a petera chuan tolro judapa nang tuile thara wala piang thar hleilo Israel te sa khotong lam sa huai thing wana wan tlat tu kam khat po in misoi sel reng reng su khai petera ma ni zirtir tu phat san tu khakani hi nima sela ka thil ti sual wanga ka in chhirna chuan mituai rum to a hlau reng hi ka nei to hau lovania nang ka be hlei nem che juditi alom ka biak ama hi alom a unau pa that tu chu ama ti dan taka dik taka ro rel na chu ka nge na a that tu laka phubalak po chu ka nget tlatani a chan chu juda hi ka thian ani a khongai po ka khongai em ama kut nge ya inti hlum ma ni se hum sual dai tir tu chu henu hi ani tlat si ani ati a baraba pekhan alo lainat mananiang chu tun ang huna chuan duap kai deu itum don lom ni alo ti a nima sela petera chuan midik lo le miswal laka hian duap engtik lai ma in ka kai don lo reng reng ti in achanga juditi bula chuan alokal hnaya judit enge ni ilati reng tuikep lung le lungman tam thi te ang ani lo hi chuti mai in iphel lawang tikhan omro se ithil ti dik lo ra kha in chhir takin tra ringot lani mai ati a juditi chuan thip zet hian han mela enro hei ka kota athisen kai te hi minung thisen che alani hi ka thian min han puite hrui hi iphel te ang ama judan sui po ni se juda sui iti mo engtin nge a sui thei ka oi lo kapa ani thei lowang tiro juda chu tlangwal huai sen takani asin hetianga moi lo hi chuan ama taksa chunga ati du ozong lowang ati a apa chuan chan a han tuma nima sela atong chuak lei thei lova a omdan chu juditi chuan a hrethiam maya thudang zot sei lo chuan o Nazareth mi tri bai hetiang hian ani mo na I tho thin inuna rongin phubalak dan ilo wathiam ngai ve ati a acham zo che ati chuan atlubok khup ta thora ni khoshelovin alet tarenga ama pindana achia hlo nu te enkol turin an zon luta a juda ruang po chu an han muthat tira puansen dukin an tuama arwang han thlen tu pathum te po chu an lading thapa juditi pa chuam pute u in tlom ngai na nasataka wang hian in chunga kalom tak mewani baraba phei hi chu kan lo mel hriat ve thinani a tun ma chuan kan ina hian alo chuang kai ve fo thina juda nen po el sadina ina an thok ho to nge a
chu wang chuan kan chiat to na a miron troi om pe wang hian lom om ka tingot mai ama ero chu he mi khwal pa hian khati tak maya ka fanu aron chhal ngot mai kha chu ngai thiam har ka tingot mai ti in petera lam chu a han hoya petera chuan chaldel deuh tak hian ni mi khwal chu kani alom tuna tang phei chuan juda te laka hian mi khwal kani le zual ama ero chu iskariot rin na lama ikong bo na le imit del na ka khongai tluk zet che hian tuna iwan duai na to a po hian ka tor pui che ani ifanu iduat em zuditi chungchanga ero chuan nangma thleng hian kadem che nula velem heti taka thla tham mai che tuna chuan khwa khir zo rol lovin ramhoi chuan a chen chil to a pui thiam lal kai fa chuan he khopuya mei che swal ming thang magdalini tluk zeta lak tlak lova asiam to ani ti ishelovem ni kachunga hian ithin ur ani hrim chuan idu angin tiro katong kam te hi ingai huwa ani chuan idu le kalei po hi hlep ta che atopa chuan ka thu soi chu thudik takani ti chu ila hre chuak nge yang ati a iskari ota thin rim chuan soiset set lova a hmaya han ben thruai mai hetuma nima sela zirtir chuan hlau hau lovin alo en renga chuta iskari ota chu atim le te zoka petera chuan tumthum do tin ka ho tu pa chu ka phat san to a ami ngong nat zia po ka hre zo to chu wangin thudik khi kadam chanin ka thi pui don ti ka hrila che ifanu iri la ra ngei chuan pathian chu aman tira he zudai rama hian ti hlumin alo omta ani chu pathian chu mihring angin kan jinga aron in lara nima sela tuman athu hla an bengkhon du lova bengkhon a hnekin ama chu an ti du da a rong takin anun na chu an lak sakte zoka chu wang chuan he zudai ram hi chatuana tan an chedongin a omta a Israel fa sumngai na ho te po chu an chedongin an omta vanram mitmu a chuan thil an ti swal to awangin tuna china chuan an ma ani in chung lumpo lo hlei thei lovin ramtin ramtanga mi boy le an na tho du lo tha zong thok turin an trai tram dar zo to don ani atita a nima sela tong zai chat reng an omlo petera chuan chunglama ar sitlep tuar chua ena hlim mel putak chung hian thima sela athi hlen don lo athuti ama hlen don nga chuan ni thum ni ya athole don ka hrengam che alo na a zuda po hilal pa chuan anga idam mai thesin ati a akor fual chuan a intuama pon lama chuan a kal kyang ta a iskari ota chuan thin urzat hian a enzuya enga nge mi a inron hruai vele ramhuai zolani nge don kha ati a melkhora chuan a inchhir lutuk a zo to ani hi inchhirna hian thil dang ngai to lek lo hian mi asiam thei reng ani he sanghaman tu atna hian khovel ala ngor hing don tlatani ati a iskari ota chuan sanghaman tu a chu mi satya ve mai bok ani mo alo ti thuaya ni minaran ve mai ani apian le murna po luipui kam aseilen na po tuipui chung nima sela tuna chuan Simon Petera Galili tuipui kam shrut thin tu te zinga pakhat ifapa zuda athian pa aloni ta ani ati a iskari ota chuan zuda ruang chu an ena o tlangwal khongai thak hetiang thian ilo kopta ka chuan rindan danglam tak mai ilo nei po hi idem omlove a hanti a afapa aruang ron thlen tu telam chu a hoya pu te u ngai lo lama ngai lo ula min trin san to mai ta chu u kalung ngai na hi kapai seng donin ka in shelove tong lo lovin ka tong palang ti ka hlau bok baraba nang chuan ka fanu fel zia le that zia chu e hai lova chu wangin kha sanghaman tu a tak khan nilo lovin mi zinga alova soi pekange i thei to pin khaplo tu mangche ti pa chuan akut le lam chuan afapa arwang chu a khoya le lam chuan baraba chu awana kha mi athu soi kha adik vai ro chuan kai fa chu tempula mipui ma nge ya kathatang ti in ka fa parwang chal hian chhia ka chame ati a ame khwal lam hoi chuan a han kun zawa pute u dam takin mai u tongkam thiam lo na klain
ke kar lusun mang ang chuan lom thu han hril tur che ula chu ka hre si lova kan la in hmule thua yang chu chuti huna chuan ril ru thiang de uzok po in kan la in kom thei ka be sei ti pa in akut chuan a han zap le a baraba te thian don chuan trin zai an rel don ta a chuti lai chuan sia hlo pakhat helo kala baraba chuan zuditi kha a har to emo ti in a han zota nima sela ani chuan alu athing maya melkhora chuan i thian hlui chu i walangai ven om ve zep lowa chuan a mel chu alo thana me ve alungai mel te hlei hlei kha a tha alo ti a baraba chuan enga nge ani mel that thu chu ila soifo athil ti poiwang hian ingei viau to lo mo juda achan vo te hi ngai tu te ati a ka ngai tu asin khovel pum po hian angai tu ta ve ang engtika ma juda hi theingilin a omdon lo ama ero chu ama thiam lo na vek po ni bik si lova thang thar ten an la ron dem tur hi chu apoi ani hi nima sela thang thar te te na chu pathian te na ani ve lova ro rel na ni a ala sia tang chu kan thudang alai chuan kai fa hi ani ka ngai nep tak em eng angin nge mo ingai ve ni ati a zan tha enga chuan in lampanin an hodon ta a juda te sabat tuk zing khowar don vel chuan zudi ti thidang po kha alo harta a abula ama veng tu chhia hlo nu pahni chu an lo mu hil bor bora haideu chel chung hian a han thowa asam chu han hui thuak thuaka chumi zana an chung ko chunga thil lo thengle ama po chu engti ang taka chawin nge alo om ti reng a hrelo engtiang taka chawin nge alo om ti reng a hrelo apindan kongkha chu alo in honsa awangin dimte in a chuak ta a boruak adai nom tok bokawang chuan aril ru po azang khai le a bathara wa thlen chuan a unau pa ruang kha awa mule ta a thil om zia chu a hre chuak le ta wara achem te pai kha a han phora a ngonga hrui in sui tlat chu a han zai chata juda thoro le nangma tina tu che chu hei katan chhumta e lo tho chuak le la han tong le te i chan chin makriat zong zong te kha mi han hril le te kam khat te ma nyal lovin kalo ngai thanang che o juda lo tho le la voi kha chautal imit meng moi tak kha mi han mu tir le ta che ti chuan nazaret mi zirtir na athak tak ilo oi thin te po kha ka ngai dam vek don chenia in zirtir tu phatsan tura katir na chan che kha chu kai fa wangani e in zirtir tu chuan kan sa khodan aron kal kher boxia o angai na ka han shelo tak em enga nge mo juda ipa sa khwa i han pen bo san kher le mo lo thola han ngai to chiang ve te ifar nu hi min ti hril hai lu tuke ti in atrapta a juda ruang chu choi son a han tuma ma se a zo si lova juda min chang don lom ni e ka hrele ta e nazaret mi chu ke aya i mangai zo ko wangin kalo fiam na cha khan i thina urani takang kati thin urche awang hian poi ka wati tak em juda thu kam khatte pu a mi tha lo le malmi som lovin animo mual iliam don imut na te chu awhan vot ve ilo tho lowang mo ani le imutui e mai khowar ma chu kati buai lowang che naktuk jing khowar ve le karon kai tho don chenia mangtha kalokir le thuayang kai fa hne na tangin chanchin tharlom om tak karon honang che ani le tikhan tui takin lomurengang che o ati a akut chuana hanja pa an in hung pon lama chuana chhuaka kongpui lam chu apan ta a sabat tuk jing khwa chu athiang nuam hle a jerusalem khopui mi zong ti mai tur chu moria tlanga tempula chuan an pathian jehovah alom thu soi turin an in khom loma an ma ni du zong le ngai mo zong soi chuan an tong traya nima asela tempula mun thiang nim dai dan na puan zar thertlang thlaruak mai chuan nazaret mi an khen be ni a thilrap thak tak lo thleng kha a hriat chhuatir hloma tin josephan nazaret mi ruang ama than thara a phum thu po chu an lo hre man le fur to a kholaya chuan mi pakhat hian a thian hne na
kan pui thiam lal hi chu a fingin rem a hrete Nazareth mi ruang kha a zirtir ten an ruk bo lo nan a thlan chu a ven tir tlat ani awm a sin ati a thian pa chuan itidik che mai heng Galilee mi noksak ho hi Jerusalem a hian an la om vek om si a Kaifa chu ni ila khopueta ka hnot chuak fai phia rang ati pakhat jok chuan an zinga pakhat phei chu ama le ama a inthiar filim to asin Juda chanchin kha ishelom ni ati a thian pa chuan Juda te chu mi a alom khatiang mi te chuan khovela hian an lung oina tok tur an hmulawang dam reng tlak po ani lo kha alo ti thuaya pakhat jok chuan gas mani huan bula a in ok luma nizana arwang po anjon ho ome ative pakhat chuan chu aya thar chu in shelo mo iskari ota chuan van duaina dang atok le ani omasin afanu aduat em juditi chu athang na chin hriat thlek lovin abodai mai anti an then om khoveng te po in an hanzon puingyar thina nima sela angai na reng an shelo ati chuti lai chuan mi then khat lo ti khom lai om na hi an va thlenga an jinga pakhat chuan afanu khamo ko oilo a inti vei nen chutin vabo mai su khoya ngemo a han tlan bo te lulang le ati an jinga pakhat chuan tu nge shebi kang nizan khan arin lo tak maya a unau pa ruangin aden ta ka wangin athidanga ama khuma an mutir ta a chia hlo te po in an ven tlat a chia hlo te po in an veng tlat ome nima sel an lo mut thluk san ve ani che kang chu an han har chuan alo bo dai mai si angai na reng an theta hlom lovani alo ti mi thanem fe hi Nazareth mi an phum na thlan bula khan an lo om khoma thlan chu tlang pong te pahni inkar ruam lungpui pang kerkwa ka siamani lunglian pui killi neya cher hian arem tok che in an khar le tlata a khar na kar kwa zong po chu hlumwar hian an char phui tlata tin rom sipai chi sang atanga a huai sen om khawle nun rong deuh than khom som le panga vel hian sipai za ho tu pakhat hoin an veng boka sipai pakhat chuan heng Juda ho hi an varin hlel omin mi rin hlel te hi an va han tina om te chai em mi an en sheka an phun rule ser thina ruang hi rubo du te in min ring ani omasin mole an pui thiam lal ang boka doi zep le chim lim hi an ni vek hlom om hi mo ati aral ven feizum tlevur lek chung chuan thlan bula chuan avei ngowa ni alo tlang san deuh chuan khwa po alo lum le ta hle mi pui thlan bula local khom po chu an trin dar le ta putar pakhat thom no chetak in bel ero chu a nu khoya chuan a om fal ta renga sipai ho tu galba sa chuan khalai Juda pa khan enge mo iti reng le kalkiang watro ipan ten om takle ikut do na thom no kha rom sipai bula kalpui tla kani lo kha ati chu putar chuan kapu kut do turin kalo kallo khongai takin thlan chunga khan kut ngatin mitong trai ti ro ti chuan katunu adam mayang ti in khur zoi chungin adila galba sa chuan enge mo isoinu nu ale itunu mo dam mayang ifin ver therwang mai ni chu adam don chuan adam thawang kalbo watro atia ani chuan kapu katunu chu kar khatvel kalta khan tuna thlan chunga oma hian mal asom saka chuwang chuan adu omsot viawa nima sela tuna hian khosikin adam lo tatlat maya thito ma se zirtir tu he nau pang hi ron ti dam ro tia ka tong trai chuan ati dam ngei ka ring tatani khonga in min phal sakro ti in atra o galba sa chu asen op maya tong chu a han tuma ma se atong chuak thei hau lova aril ru chu engemo tak hian aron thwai dang lamta anyang chu putar chu local hnai turin akut chuan hanza pa local te putar thlan chunga chuan kut ngatin watong trai te che ama ero chu san hedrin ho chin chiana ka chu ti khok hau suang che tin itunu tan chuan arei lo thei ang berin tong trai ang che atia lom takle man mo em chuan putar chu alo lut phei roka
galba sa chuan ngun zetin aveng renga chu putar chu thlan bula chuan a han thing thi a thlan kong khar lung chunga chuan a kut a ngata lalpa idu chuan kan nau chu itidam theya thu chau soila ani chu alo dam mayang ati a chumi zo chuan alo thowa sipai ho tu hne na chuan kapu kalome kachunga ingil nei na nasata ka wang hian pathian chuan malsom chero se ati a galba sa chuan khoi i biala omnge ini a ati a ani chuan kapu samaria biala omkani ati a galba sa chuan khatiang thana khan thilmak ti theina mu i in be seyem ni ti in azota ani chuan kapu pathian thil ti thei zia hi ka hre phak chi alova nima sela kan nau te chu adam nge ka ring tlat sipai ho tu pathianin ompui chero se atile a akal kirta a akal liam tak theng chuan galba sa chuan a thlir zui zela ni chu asahle a galba sa chuan alukhum chuan a hmai chu azap hau hawa o heng ho hi chu anwa a tak em nazaret mi ni ma sela an hlau azwalta ani chokang a heti taka mithi thlan veng tura inti tak mai ati a chuti lai chuan kaifa khalo kala sipai zo ho tu in veng thamo aron ti a galba sa chuan kapu kan ven that le that lo chu zo po kan ngai lo wasin ti in alo changa kaifa chuan chutiang lampo in katilo miswal tak tak hi an tam ema ka han ti mai zo kania ati a thlan kong khar sar na vel chu a han endika thom engemaw hriat te in neyem ti in a han zota galba sa chuan thlan chung lama mo kapu hre su ei mithi te chuan thom hriat tur an nei donem ni ati a ani le meiche ho te kha an local rengem ati le a galba sa chuan kale ma se an du le an in lama trap turin kati a ka not kir le zo to areng reng thu a meiche rwal hanti boy thei mai tura emmo min ruat le ati a kaifa chuan thlan ngeng meu chuan a han ngai thla a galba sa chuan kapu mithi tho le thei ring pola an ngai tang chakati enge ishiat mithika atang chuan thu thar hriat tur awang via wang a alo ti a kaifa chuan a chhang lem lova engtika nge in ven hun hi in thlak ti in azot le a galba sa chuan darkar khat dan zela khwa alum boka keile ko ho te chu chumi zo chuan kan cholang ati a kaifa chuan ani le engtika nge in ven tan le ang ati a zan in tha chwa vela aniang ati a kaifa chuan a that chu galbas zan in chuan ngun le zwalin vengang cheu zan in hi arala naktuk ni a chwa fel thenga he nazaret mi hian thom engma anei lo chuan pathian soi chetu ani chu fia chian le zwalin a omdon ani chu wang chuan tu ma muthulovin hun tang aya fim khur le zwalin veng thewang chu ti chuan in lom man tur chu ka hai lowang chu i hre chiang mo ati a galba sa chuan alu abu ngata rom sipai huai senjia le rin omzia hi ka hreto a chu ba ka nangni ang a felbik than chua ho phei hi chu in chuan om hle ang ti ka ring tlatani chu wangin in na tho that chuan kai sarabeng a thleng nge yang mang tha le ati a ho na tum ta a nima sela than lam chu aron hoi le a engma thom ri wa hriat inei mia lo mo an ti le trala chuta galba sa thin chuan atwar talova lalberle he ka feiken lai chal hian chia ka chame engma hriat ka nei mi alo ati a kaifa chuan isipai ni na alanga ithisen alum ma de ushet ani e kha tak kha ania film khur atul na reng ni ati a kong puizo chuan akal liam ta a chuti lai chuan baraba chu a thian thatak mai mel khoranen khan khwalbuk mel khora thlenna khan am thuruna ama awanga ri ananuam takte eile in tur tui nai tak tak tele a thom no hak lai chena anei the wang chuan lom thu han hril tumin heile ke chu imi mu ang chau hi kani a kanu le pa hian kano pan lain min thi sana chu wangin laina le chung le khat bul bal meu po kanei lova lung in tang chuak kani a kut beng tak mewa om kani ti po i hain ka ring lova chu wangin ka chunga i that na na sa tak po hi rul ve le chedu hle ma ila
ka tha le hrui te hi I chhor ngot lo chuan engti kong zawng ma in ka rul thei dawn lo che a lekha te hi chu ka zir ve nual to a tin tong theina po hian rual chu pol ve tak ka ni thin nima sela ke yakar lung in tang chuak le ngal chu tun kan thu hla chotak khukin an khuk pui dawn lo ti chu thil chiang sa ani bok si a chu wangin ka na tho thei tur om chi mi ngai to sakla ka tha in ka rul mayang che imi kai hruai na ngot lo chu in nga na dang reng ka nei talove a han ti a mel khora chuan a thu thleng hen chan ngen pa chuan ka thian baraba ka engma iba hleinem ke hian ilaka ka bana sa em zo kani nang chu mi pakhat ini a keipo mi chekhat dang kani vele maya hluma tanga siam ve ve kan ni a ama ero chu danglam nan na satak kan ne ani han ngai to ve ma te nang chu nimin loka lung ina ta chho ini awangin saruak tak meu mewin I oma keiro chuan pile pu te ro ka khom po ni hau lo keima fin na ngei manga ka tho chwa te chuan ka in ti hausa a lung in tan theina lam kong hoi reng reng hi chu ka zo du ngai lova nangero chuan ichia le thashiat na chu ithunun zo lova mei che pakhat wang mai po in inun na mi nun na ilak sak du a itana thil poi tura po in sum zo thin lo nima sela chu ti chung po chuan ke ai chuan ila dik zok fowa imol wanga inun ron na te po chu pathian chuan angai dam vek zokang nangma hian zir tur tam tak ka mu chhuak ani ati a mel khor chu a han nui saka athu soi lai chu a chhun zom le ta a baraba a reng reng thu a ka eng hna nge mo I han tho ang le chu ai chuan rom khwa akal turin ka ron zo ka che sum chu idu zat zat ka ken ti rang cha sum lama I chal del phot chuan lalber kai sarameu po in ike pha afop du lo chau mayang chuta zet chuan tu ma in ruk ru kha ini elo ti chuan an zot to reng reng lowang che emperor chuan thian tha atan aron bel bulang cha chibai baraba zuda telal ti inasin ako to don che ti chuan rom sarkar chu idu ang angin I thwai her to mai don ani a han ti le a nima sela baraba chuan angai na ashemang lo hle a hlau thong mel putak hian a thian pa chu a han mela ani chuan nui chung hian ani ile ichak zong te ani ngai chuan petera hi thiana siam maila Nazareth mi zirtir te hozinga hian itel ve mayanga a han ti le a man mo za thian baraba chuan e khai petera zui chu ka du lo top mai mi hetiang pu te phatsan mang a thian te po hi tuma rintlak omin ka shelo ama Nazareth mi ero hi chu ka zui du shem huna po mi shwai lut don se ka zui she reng reng thung lo ani kha chu ati lai chuan mel khora chuan ani kha chu pathiana ingai dewani mo alo ti thwaya baraba chuan lung ina tanga kalo chhuwa hlima ka hmu kha chuan pathian mel hi pudeu su tin ka sia a pathian chu thi theya ka ruat lo wangin a han thi don meu kha chuan ka in ngai to buai hle a thi nu a po hian martara ania kalangai phone a huai sen zia te kha zui tlak chu ani reng reng pathian aloni hlau phei chuan a thi thei lowang ati a mel khora chuan baraba thina omzia hi ila shelo ania nge ti in an fiama baraba chuan tu po in an sia ang chu thok alo topa mit khomu lovin aron zuya thimin aron tuam ngala tin thom reng an nei to lova chu chu atop na ani mai lom ti in a changa mel khora chuan chu chu atop na ala ni hleinem abul tan na tur chawalom taksa atang chuan tharau ala chhuakanga chu tharau chuan zo na poimo tak tharau nang enge I tho vele ti chu ala tok don ani dot reng soi thei ani to lowang a han ti a barba chuan chu ai kupta mi te rin danem ni alo ti a mel khora chuan rin dan ani lo hriat dan ani zok hriat na hi rin na atanga lo chhuak ani bok chu chu thudik tak ai kupta rambi ka dik ni chuang lo khovel puma thudik omsa ani thudik puang chuak tur chuan he Nazareth mi hi alo pianga nima sela he khovel hi thudik chuan afang chuak zo don lo ani hi baraba he khovel kalmang le azeizia hi ila shafia tak tak lo ani himole zuditi inei thei lo wang hian iril ru te hi abuai alo ni da rualange
ati a Baraba chuan ka nei don ri hleinem a han ti chuan nia Kaifa i tha le phot lo chuan tiro Melkhor chuan alo ti thuaya Baraba chuan mi thatak kapria sa thi sen chuan ka kut kalo ti bol hlo to a ka kut kalo ti bol hlo to awangin hetiang pui thiam fing vervek tha te chu ka ti don hleinem nima sela Nazareth mi thilai ka hmu china kha chuan tual ka that thei to lo ati a Melkhor chuan alo ngai thlenga an han ngoi dun wangwanga Baraba vek chuan ngoi te ka chwa san te ang che putar Iskariotale afanu chanchin kha kawangai chang te ang amai ro chu Juda mel kha chu kamit thla po in muto lo thei ila kadu ngot mai ati a Melkhor chuan hriat reng tur ani zo ka sin a hmui mai om dan te kha a in chhir ngei ni in alanga pathian chuan in chhir te chu angai dam du thina chu wangin ani po angai dam nge yang ati a kaltum chuan Baraba chu a han tho hluaya in chung lum po hi ka kham ta reng reng mai pon bo ruak tal ka wadong ta nge Nazareth mi an phum na po chu wazo a wakal po ka du deve ati a Baraba chuan chu tak chu ani ka soi thei lo chu ka ring lo ka ti don chuan ama ngai tu na hian ka khatlat si a mihring ang che a akhosak ve awang hian pathian ani chu rin harsa ka ti boxi nima sela apian le murna i han soi kha chuan amakdang lam hle boxi a angai na reng ka hrelo ati a Melkhor chuan Baraba tharau thuam ilani lo wangin ithil hriat hi alakhing bai hri ani hi nang mihring satlia ve mai khan engtin nge pathian tharau chung lam na tho dan chu I han hriat chian theite lulang ni pathian chuan leile wan he asiama anara tho in mihring nun na te po chu asiamani ti rin le nula thiang hlim mari hne na mihring angin alo piang ti te po hi rin har sa tak tur ani reng ani nima sela engkim ti theitu tan chuan chung chu a har sadon reng emni thilmak iti mo nangma kha alom thilmak chu he khovel maktaka hian maktakanung ini ti hi I in shelom ni du le thutak chu I zon zon chuan wazong to le ati a Baraba chu ngoi rengin adinga a thian pa ril ruzaw zia chu makti takin a chhut rau rawa o isoi ang pathian kha rin thei kawadu tak em pathian min mangai tu keini po in kan mangai thei tur chu ati a Melkhor chu awapan hnaya akut chu a han fo saka tun thleng po hian tu nge ini reng kala hre thei lo che nima sela thu te ingamin isoi huai hle a katan phei chuan mi thalutuk ini a chu wangin I chia hlo angin mi chhor maila na tho tur ka hmu ma chuan I thazar hnuaya hian mi om tir ve mai ro ati a Melkhor chuan chia hlo nei lovin kum kha le chen kha kalo in to del to a tuna po kalamomo chuang lo amai ro chu nangma in idu phot chuan omang che ati a Baraba chu a tho huaya kalome tuna po khopuya itan kati thei tur thil tul a omlom ni ati a Melkhor chuan omang chu chanchin thar ngai thla in ibeng wachita che Nazareth mi thlan chu iwatlo po in sipain an lo venganga an du lo zong tur le an huat thei tur om chi chuan wa om reng reng suang che chuti lo chuan aruang ruk bo tuma an ruat mai don che a ila hrerengang chu Nazareth mi chuan ni thum ni a thole turin a in soi kha ati a Baraba chuan thana tangin a thole angamo teulo e mai thil thei lo ni chu ati a Melkhor chuan thina chu thina ani chuan a thole thei lowang nima sela thina chu nunna ani ero chuan a thole thei ngei turani ati a ti chuan Baraba chu khopui ko thera chuan awak chuak ta a athil hmu le hriat te chu chik taka chian zel atum tleta lung in atanga a chhuat tak dan le Nazareth min a ai ator tak zia te chu angai to a aril ru chu awak thui hle a chutia tummu mal nei manglowa awa lai chuan a han hre chuak le thuta Iskariota in lam apanta a chialo hne na tang chuan juditical bo thu te chu hreta a tin nasataka anjon to thu le ama Iskariota po pilata hne na athang mek thu te juda ngonga hrui alo bota le arwang chunga rostang pani lo om thu te chu a hreta a Baraba chuan
keiman ka han zonga nge apa hne na po chuan lo hrilang che athi emo adam emo ka zong chuak reng reng don in karon thlen nge yang ati a akal le ta a nima sela hanjon te chiam ngai na a hrelo hle a kong sir thut thleng mi vei wak te thut chol na tur da a chuan a han thu a tu khuma kut sui meu chuan a han ngai tu awang wanga khoya nge akalang o kai fa hne na ani nge yang ati a nima sela pui thiam lal in chu baraba te ang lung in tang chuak lim le ngal tan chuan alu a han lu rual ani si lova vakal don ngot ma se khopui kul mani alak tum anglek ani don ti a in shereng boka phun no chung chuan a han hoi pheya apia dewa tang chuan mei che pakhat hian alo en renga chu mei chia chu alo kal hnai deuh no chuan Mary Magdalene kha ani ti a hre thuaya Mary Magdalene chuan baraba kha inimo kan midu taka aya an chhuwa tak jok kha chuti ni su se nimin khan i thi to tur hiani a han ti a baraba thin chu khei deuh hleka nangpo enge mo ini te chai bik le han te atuma ma se achang lok theilowa Magdalene vek chuan baraba milungai thito tur ini asin a han ti le a baraba chuan hetia chua ka omle ta ka wang hian kalungai lowasin ati a chuti mo nimina lung chetaka kabula thing thi chunga tap kha inilovem ni mari chuan a han ti le a baraba chuan achang hlei thei talwa nakin dewa chuan meichia I mela thatte lul nen enga nge ital kholo I inshet ai ma khan ka hre chiang ang che chu tlan bo ro zoda thi ai kha lo thi jok la thatur ati a chu meichia chuan nui chung le ti tak mel pu tak chung si hian ka thian ka thidai to alom kalalpa ke bula chuan kanun na zong zong chu ka hnu chhia to a mishing te chuan kani to ang chuan min la om tira nima sela pathian chuan tu na kani ang hian misiam ta ani ati a baraba chuan Magdalene kha inilovem ni tu ma in pathian po in antidang lam thei hle nem che ati ve a meichia chuan Magdalene chu kaninge mai ma se Magdalene chu thito a keim a hian Magdalene a om to lo mari chau kani to jok ati a baraba chuan engchunge adang lamna ati a ani chuan adang lamna mo chhun le zan angani Magdalene chu miswal top thang rem hunakal tlak pathian hriat na reng nei lo swal kong zo tu ani a nima selangai damna akhat chuan atong kam khat lekin Magdalene chu ati hlumta a tuna chuan mari chawani nung to ni mari ne na chuan kalla vati swal le to suang che ati a chu wang chuan mari chuan Magdalene ti ang thil swal chu ati ve thei to lo o ka han ngai to mai po hian kalom lutuk kalunga chhejok traplo thei ka ni thin lo ati a baraba chuan makti takin angai tharenga nakin dewa chuan mari chu lokal hnaya baraba mihua em nge mihlau ti ina hanzota baraba chuan Nazareth min mal asom to chu kein kalo huat emo kalo hlau emo atul hleinem ati a mari chuan midang ti angin Nazareth mi iti mo adik thove nima sela pathian ani jok athole don ti an soi huai te hi ishevelom ni ma se athole huna chuan tharawin ani a omdon ni alei taksa chu tharawa achang to anga mishing ang chuan kan hne na chuan a cheng to lowang chutiang chuan kan midu tak kan then tak te po kha wan rama mel dang lampu in kan la mule don ani ati a ti danga an pakai hnu chuan juditi bo thu chu baraba chuan ashila Mary Magdalene chuan nula mel thatak indu tak mai khamo iwanga isak ve in chu kha devem ni ti inan zota baraba chuan ton ma chuan ka hmangai thina a han ti chuan ani takmo kazon puyang che khopui hi chwa sanin daya te awak bo po ani mai thesin gas mani huan a unau pa thina mun velte iwa ento em ati a baraba chuan enri lo kawa entange ate pani in kar ruam Josepha thlan le thara anjal kaifa chuan sipai aven tir tlata wangin iwa kalpo in sipai ven tlatinani iwa muang ni ati a kaifa te vet hi chu a
atinwa a aril ru tak chuan Judith po chu kaifa bula chuan a omve ngei a ring deuh tlata a ha chang chu a thial ri rop rop maya gas mani lama chuan kawakal photanga Nazareth mi thlan chu nitlak ma ngein katlo bokang thuthar ishiat le mi han shil ve don nya o ati a Mary Magdalene chuan khoya nge karon mu le angche a hanti a Baraba chuan melkhora thlenna khwal buk kha shila naktuk zinga tang chuan sipai ho po anda to don lo ani oma chu wangin thana da tur pangpar te kalor kho manga zinga thana kakalang ani le mangtha o pathianin vengzel chero se ati a an in thenta a Baraba po chuan gas mani huan lam kong chu azo veta a Zuda ruang an vasarna mun lampan chuan akalta a alore ruai maya Judith chu amit mei pa zel boka olive lang te chu a hanlona ma se a mu chuang silova kidron lui kor ruam te chu azulut tha a ma se ala mu chuang lo huan chung lamalu chu atum le a dimte in huan kong khar chu a han honga alut ta a ni dang anglo takin huan chu alore thup maya savale khaw cher tak nyal po bengcheng turan omlo chu wang chuan Baraba chu angai a thameu lova kal thui zel lo chuan a han dinga a ma zana petera thusil te kha a han ngai to chuaka pathian meu alung ngai na mun ani awang chuan tri bai om hlia le in a sia a chwa san le ta a aril ru te chuan henglaya zong Judith ozong akal lovange aril ru among anga alunga ni vek po in nimina kanchet latna Calvary tlang lama akalang Nazareth mi thlan bula veng tu te ho hne na vazo chu tha in a hreta a aril ru ati dan tur suang to neu neu chung chuan akal ta zela Baraba chuan melkhor ngai tu ang chuan thil angai tu thiam velo melkhor chuan Nazareth mi chu pathian ni nge in a hria a nima sela Baraba chuan pathian chu thi thei mai tur ni a hriat lo wangin makti hle ma se pathian ani thei em chu aring thei ri lo kalpa chuan mi ti tileng wak le engemaw mai hi chu ka ring lawang keima ngein adik le dik lo chu ka fia zo kang engpo ni se Judith hi han mu phot ila Nazareth khwa a ka kalanga ka zozot fia vekang mithi zinga ta athole te phei hi chu thil om theilo ani sa renga han be sei tura po ka ngai lova atia chutia ain ngai to alai chuan a hmalam chu a han hoi pheya Nazareth mi thlan ni om tak hwalvel chuan mi hi an lo om bial laya an vengun om hle tak mai a poithiam ho te po hian he mi hi a thole ngei zong an ring ani phot don hi ati a karlawa chuan thlan chu a thleng phei ta thuaya sipai pakhat hian a lo danga Baraba chuan Judith zong turawak vel ani thu te chu a han shila sipai chuan chungtlak deuh tak hian a han nuya Baraba kha zukni che amole nimin tu ka lung in atanga ron la chuak tu che kha kani alom wain thar rui ang main pon bo ruak thiang ruya itluk lai te po khan ka om ve renga sin iwa han in duang nal ta ve tun ma ai chuan khovel hi dang iti viau lo mo a han ti a Baraba chuan tilem lo tha a in sual hi ading chang to zok ti mai lo chu ero chu ke Baraba Nazareth mi aya an khen be tlak zok po hian ka hre chiang ve hle chuani a ati a sipai chuan khanglang che chuan Nazareth mi aya an chhuah che chu poiti om takten i han in soi vela nuam iti viau lovem ni tuna po lung in atanga i chhuana chuan ni hni mel a mutrok chawani a nula zongin ni lom ni i phi buai chuk engpo ni se khongai hle che po ni ila thupek chu ka bo chet theilo wangin heibak chu ka son tir theilo che ni e ati a Baraba chuan dan bo chetur khop chuan nor che po ka tum lova tin chu meichhia po chu keima du na wango ta zong po kan heklo iskari o ta fanu ani a anu tapa chuan Nazareth mi kha aman tir wangin a in chhir ni ngei turani a in okluma chuta arwang chuan an in a thlen nu in Judith chu a chin shet mi lovin a bole tringot maya iskari o ta chu a khongai thlak ema chu wang chuan kanzon pui ve mai chawania ati a sipai chuan ani tak chu
nima sela helaya chuan chutiang hmeichhia chu an lokal reng lo thachua hun vela ral ven hi kan in chhok dona galba sa hoten an veng to dona engpo ni se ithu soi chu kalo hril chhong vele ange tuna zong in sa seng rang la tha ang helai vela om ho te hi chu rin hlel vek tur an ni maya nangpo adikadikin ruk ruming thang ini a an miruang ruk tuma local te po hi ilo niru reng mai theya chutiang ril ru chhia chu kan put to lo nan ikal kian wata tha ang ati a ani le kalome ati a an in mang tha ta a nima sela baraba chuan nazaret mi zirtir te hian ruang chu ruk te an tum takin rom sipai te nen hian an in be nge yanga khoi mulaya hian kabiru anga ka ente zokang atiril ru a aril ru chuan an ruk si lova a thole si chuan pathian ani ti keima mit nge in a mudona huai takpo in kapuang zar ngam to anga ti in thlan lama kir le chu atum tlata zana tomruk na tur mun ko kel deu chu amel pa ta a mun pakhata hian a han ding chata a han hoi kwal vela kalkong vai vut chu kerek pil dai tur hi oma nitla tur chuan van chu akap sen rui boka ahmalama chuan Jerusalem khopui chu a inzar tlep tuar boka ahmalam chu a han hoi pheya meiche pakhat hian lili par bor hi aron pom phei ta a baraba chuan makti takin alo en renga chu meichhia chu tok ngei turin kongjim deuh lai taka chuan alo dinga an khen be anu kha aningat mai kalo bedinganga afapa a chanchin maktak hi adik nge yemti kalo zot te rengang atiril ruwa ani chu alo phei hnai zela baraba omna bul aron then chuan ading ta a baraba chuan mari iswanu nangma biak tumin kalo ngak reng che sin baraba miswal tak mai mipui o chuan min ngen chuak lo se nimin khan ifapa aya khen be ngei tur kha kani a nima sela ifapa a mel ka han mu khan ka swal zia te ka in the chuaka a aya thi thei chuni se lom taka ka thi ka in ring ta hiala a han ti a chu meichhia chuan engma ina chang lova baraba vek chuan ifapa chuan pathian hi kapa ati thina wangin pathian soi chetu a anpu a nang ashing tu chuan pathian fapa ani le ni lo chu I hre chiang nge om si a enga nge mipui wan tlang zinga pathian fapa ani zia chu itar lan lo hantar lang mai la chu hetiang po hi atong kher om si lova mipui wang tlang chu soi lo ke mi swal ber po hian chu ka buai puya thu tak hriat tumin ka phili ve na sato ania khonga in min han hrilte ala tlai lutuk lovania a han ti a nima selamari chuan a chang chuang lo baraba chuan chan na be sei takin a en renga mari min va chang lo ve ithu soi tur chu diklo taka ka soi chhon I hlavem ni ithu soi tur chu diklo taka ka soi chhon I hlavem ni chutiang ozong katum hleinem ifapa chu pathian alo ni hlau chuan judai ram mi pui te chu an chedongin kan omdona tin pathian mesia chu kan lo hnola wangin chunglam hremna chu kan dong ngei don si a thudik chu I hriat phot chuan min hril ro khovel pumin dot le thon thu mai sa khwa a anwan mai tur hi ingai ngam bi kem ni a han ti le a asoi zo man tok ti chuan mari hu chuan a thawa chuan aron mana bing deuh chuk hiana in sia a alu te po chu hai deuh muai na sia a mari bula chuan a thing thi a mari ke mi swal hi mi khongai la khovel hriata hian thudik chu han puang chuakte ifapa apa hi tu nge ni ti in an ngen nan le a nima sela chu meichhia chuan a chang chuang lo baraba chu a beidong ta deuh hleka kam khat po in mi chang lo mo lal thut thleng aya cross lal lukhum aya hling lukhum an pek tak jok lal hring tu kha ini si chuan thudik chu min hril ro enga nge ingoi reng ni a han tingyal thina mari chu tong chhuah tum ni om tak hian a hmoi chu han phuta nima sela ala tong chhuak ta chuang lo baraba chuan min la chang du lo cheu mo awa maktak em ifapa hi pathian tharau shin ani chuan pathian biak ka du'a mihring ve mai bok ani ero chuan a huai sen na awang hian ka khongai chawang khongai in min hril ro atia
a hmel chu angil hmel phet hian a hmuta a zoite hian o pathian ka chunga za ngai ro meichhia emo ka biak ka ti a van tir ko lo zuk ni che a atita a chu meichhia chuan kalpa chuan zoite bok hian naktu ka ti ringotin a changa than lam chu apan ta a baraba chuan mari mi va han chang thadu lo ve ifa pachung chang thua hian thudik le rin tlak deuh chhar chhuah tumin ka bei mek ani a engtizia a mi chang thadu lo nge ini ti in a han auzuya mari chu alo hoya naktu ka ti chawa mi chang le thin chu nimo o naktu ka hian a fapa hi a thole donem ni ang o engpo ni se melkhor hne na khan kawa ho photanga ka thil mu le hriat te hi kawa shilanga ti chuan zan ina nge arem chan hona he hmuna hian ka kal le ang ti chuan naktuk jing khofing cha vele thil mak thleng tur a om hlau chuan a hre chiang ber tu kani theidona atia Jerusalem khopui lampan chuan akal ta sok soka kalkonga chuan galba sa hote kha atok nge nge a oleti khan episode rukna atan chuan lodu tok le tari ila min ngai thak sakawangin kaloma episode sari na min lo ngai thak sakle theu don nya